khur ang reng khir mai ma semi khoram ram chin chang hriat lo na mana ram chok tur kan ni awangin kapa chuan min ngai to khop maya ai upa te thu le ram chin thazok te thu ngai chang turin min cha lom loma ipu hi pasal thaming cher tham khopa huai sen ni a adam laya thu hri thin che kha shreng la phim khur takin che thinang che huai sen le tlom ngai bera tan tum la ma se midang laka chu hel zong in changai suang che ti in thu thatin reng fa in min thla liama thian pa siam po at phur tur tur kher mai ani chu ma a lo han jin zau zau to ani a ma se ram wak tur zong chuan ala jin bik lo ani tluang takin khathim ma shet in kan thlenga umoi pun min lo lom thiam kher mai khwal thatlen tak mewin min lo chiao awa art pui tui lai min lo ta sak ngat ani naktuk chu han ha dam ula du le dai nai vela tangin ram kan chuan don nia soitur po kan ei nual asin karon jin hlan le in lo thlen ma a thil thar soitur nual ania chote han ei khomte te ula wang marin kan in kom don nia tia chote kan han ei kham fel me chuan lei ka puya thut mun ramin ti kho chang kan soita a salung ve lak lo zinga zong ramwa le sa chung chang bak ti tia ling hek lo le umoya chuan karon jin laya ka Sazuk soi kha tu man an lo kap thei lawa soi an lo in chanchinanga man khop mai kala tong ve lem lova ma se an nu ero ka zuk mu ve to a ania ka tang ringot chuan a len me rem rem khop mai kan se chal hniak te ne na inang tho thang ani atong tu te soi ho dan chuan avar deuh vaum an mai ani ome aki po abung tu sa re nga piang ni om takin alu pangsi ra to ve ve ma se achip zon taka tangin ading troi chho lui mai ani anti abukhian abuk lui ani bere alu a han zo vel vel zia le amoi zia mol mai an soi wara ama chon to tu te pon aki hreu moi lutuk le ro pui si khan a je ma a ka na chang shelovin an thlir veng veng to mai thin ani han ka don meu chuan hmu tur om to ngai lo an ti tlat veng tu an nei ni nge in an hria a ka man le ka rem hian an tong thei tat lo ani apel tu an tam te reng nen hian a mutu po an tam lo khop mai zanria ka thok chuak te meu po hlo cham bokin an lo ho le thin he kan khoram chung ni si ma se tron le manga ta to ramla dai dar mi lo mun a oma kan khwa upadeu chin chuan soi tur pon thviau mai churam chu tu man an lu chuak lo mai ni lovin aram chung a lu hrim hrim hi upa ten an phal lova an ser bur mai ani sa lu tu run ho le thei po an wang khop mai aron ho le chun te po an pa ngai thei to ngai lova in thil nge ti boy thin hriat ani lo ani turam chunga tang nge chuan he Sazuk ki bung po hi alo chuaka alu le thin ani anu an chui top na po he rama che hian ani a chui zui du omma se atam zokin an ngam tlat lawa upadu lo le ser le sanga he khwa in alo nei to wangin chui zui lovin an kirsan le nge thin alo chuana akong tumma changang ti donin he Sazuk hi film khur em maya kong tum bik anei du hau si lo mitam zok chu an bei dong to a la se horan vul ani ange ti in an pe lo san tan nual mai chung chuan soi dan tlang pui ani a azonga za phei chu soi tla ka po ka ruat lem lo engting nge ni ang kan pathumin kan ram chuak ang nge midang kan som bel don atita a idu dan dan ani mai ram chen thedeu pakhatal hroi ve po chu aswal hau lawang idu du som la I thu ani mai ti in kan ti po kan ti topa in chung lama muturin kan luta a jing cho ei kham chuan ram chuan po iniwa kwal mai te ang ti in silai nen kan thok chuaka an khoram zet zong ango ala cha tha in arama phar thasi a hanwa vel po nuam tak ani nga chung thel hun maya hanwa kwal vel hi zong anom san pa ve reng ani varung te phei chu kan thong thlok ur ol lova thian pasiamala chuan ka achak thu a soi sek mai musepa han phu kawachak ka mai do na ti sek to maya alama em hi hetiang rama te zong ka turi cham lo tapang tiro sachana turi zong te ang umoi idu le min lo wa ho san mai ro thianpa nen hian sachana zon pa in ram hi kan han thlir kwalange katia kan in thenta a sakhit lambam phar kung kan mu fu a anu po athar thangang mai
ti chuan thingkung rem chang deuh laia thangte kan han dawh chop nok noka kan pe fel meu chuan ni po alo tla trep to a thiampa chuan mun dang pan lovin i chang dun mayang khwa po atlai to hi nula lama hi chuan englo sual hi nei lem lo mai la samu sual ero kan nei tlat mai ka khur chiat tak hlo pon nang man ikap mai don nia tia kan chan chhuah don le don lo po ishelok te mani le trong zung zung thin te su in trong pachiat te om thei ania nang nen te chuan ti lai me kin kan chung zon le bulvel thingne ra chon changka kan ron thlok ta nak naka ngoi ro beng chang to su aron chuak tre pe kan van nei don aniang sa aron nai ti an tir na ani hi ni po atlamek poka kap thei mai turin in ring la thong Ngaihthlakar ro ka tivata ngoi ring chuan kan lo changa thingtang han tliak ri deuh rap ri chu a hriange hrelo ti in kan kheu zawa a phuang dura thawm omna lam chu ka ko hmu a ri po alo nai to khop mai thiampa chu kan ena a soi ang tak tak chuan a khur ngal ti der mai a ka thel pal po a kap ngal thei mai turin kaloin ring ve ngala aron lang sen ta zo zo mai ka ngal mai tuma ka hria ta wang chuan mit mein kan khap le ri a aron lang chiang ta sakhi nge yani a fim khur hle maya apumin alang thei to a chung lama changka khan ram thoma chuan an ding tata thom ngai thla in an hoi kwal vela thiampa chu mit mein kan bu khum ngata alo khur dat dat mai le ngal a thal chu a thla ta a silai a ridura e thot pa in thui a tlan lo a tu der mai thiampa chu kan ena alo khur na samaya trong khur dat dat chung chuan atlan le ange kapro aron ti a tlan nawang a eu thot ria khan a fu chiang ti a hriat alom i kap thu der ania kan hlawtling thu soi po angai sak to lo a chuk sok soka a pan phei ruak maya a lom lu tuk chu khek chel chul mai le ngala a chevel chu ka tan zong a hmu nomin alum om jok dei mai a patoi mam thazer zor tak mai ani a chul deuh reng maya kala khur don chawin a nia ka hriat ni ati khur dar mai boka a omalom tikhan min han zuila sakhi hi kan pu anga izia ve vat mayang atlai chia tak tak ma in hote ang kan hlawtling boka in thlen vat po a phur omalom le i pasal tha don khop mai kapu khan voi khatna a pachal le sa sang ka hi chu kuta chol zui du a therlo le atoi han ka ero hi chu kut azmui zui ngae ate thin nangpho apatoi atangin itana ikut zong apmui zui molang samusual te chu han kap ngun dewila are ve mai ania washit ka ve tumpo khan ka khur vak to alom mole tunang che hian ani in ka hria ka zia to e kalau puchok ve thuang che chu han pu ve te tap arit ve phia mai akap tu ini boka arit ti po isha chang lawang kong ru china du le kan zon don nia tia in kan thlen me chuan kho po alo tlai to khop mai cho ya mi lo nga ka sakap ni lo phela in thlasun om khopang cho te kan han e sok soka sakhi chu kan ro a alu kan tana ui pum ro in kan ro maya kan chan zo nuwa kan han in bol faya achek bel pona kan chuan chu vilpa in kan in kom tlanga umoya thian te pathum lai an ron tel ve boka ram chhuah chungchang rel pa in zan kan tum toy ta a thian pasiam po akap tu ani boka nom ati kher mai nala rim lam po sei rimia lavin salulom na zu tuitling kai deuh nge ni atang du zol bor bor khop mai ti chuan umoya thian te pathum le ke ni thian dun le umoya nen mi paruk chu ram chok turin kan in tiam bol ta a nak tu choi khama chokila jan chong vel tar ria tu hisapin kan kalang chu zuktal ber chu kan tel tu le tin zon ber ani boka zinga heta cho in ron ei ngal vek donia ti in umoya chuan a cha a kanin mang tha ta thoma atuka chuan cho te kan han ei khama zukchal ki bung pel tur chuan mi paruk te chu kan thok chuak ta a keini chen dun chu no pang ber kan ni a ma se min endan ero no pang lem lo tlailam dar thum vel bora kan tumram chu kan thlenga luite tui thatna lai nikang thasi mun rem rai dup maya ria bu kan suala
ma se kan sanu mu dana zirin kanin chuan thale meidon nia kan ti a buk po asatlia devin izarvel mai ira naktuk lama te mun dangrem chang kan mutalo ani chuan kan lasiam thazok meidon nia tikhan chawhmeh zongin nang le thiang akal ula abak chuan ti tur tru kan lo thok tlang ange ti a uten ro an hanrel taka chuan ke chu silai nen ther hlo mai po zanria atan ka tur zongin ka chuak ta a kan pia lam moldung chu ka pana korte kam tui ti deuh chip chiapa hian sakhin huthar zet mai hi ka mu a kan chui zuya chaklam panin akalani apachal ani lo vek pon thankin to chin chu ani nge yang khoi nge ala thar boka chui zui vak zong ti tlan pal a hlawm chok tlat ti in om hun karema pot ka ham ta a reilote a chaklam atang chuan thom aron neya sakhi pachal nge mai chu ka chak loka hian aron ding ta to mai uluk takin kantina azak to a tak chuan ka kap fuwa pen thum vela pena a optaropa achal chang zui ngal maya silai mu kan thun le te phota kapan chhota a alian thakher mai le ngal hetiang malian hi kalakap ngai lova sakhi ka mu len berani bok ari thamdeu wang le kal khan rem lo nen kaip te hruya chuan a ke hnung le ma chu ka phor beta kaip te hrui chuan ka phurta a azang kha in che te samsat mai pu ka thlen phei chuan an lo lom khop maya ka thang re lo ngai to chuan ka hon tha em bokani kan han po sok a thim chiat ma chuan kan pe fel dera thiang a po aron thleng ve ta a vashit pakhat le vari ho aron ka pa kan kholama vari ho hi atam lo aniang kalaka lo ba ka kalam mungai tlat lawa moi ka ti in ka mudu khop mai kai ang bukin thiam pasiam a phei chuan a khai let sek maya kan han po le sok a vari ho jok chu kan siam hala vashit ero kan khaya sakhi chek nen vari ho sa nen salama chuan kan hyang nar ta hle maya du to kin kan lima apuar the lia khop mai buk to la mai pui ai pa in atuka kan chet vel dan tu kan rela mi pani in buk chuan na tur mun tha le ram chang jok lo zan ni se chumi tur chuan umoya thian te pani so male puya te pani chuni se kan ti a abak chu zukchal nuthar deuh zon pa in kan va kwalanga ti in kan han rela ma se a fu ber don ne mani le buk sual na tur lo zon ngot chu dik thei lawang keini awak chu khawin a hnu kan hmu na mun le changkhan kan hmu na nai deuh a in suana thazok don si a chu wangin wak dar vekila a nuthar hmutu hmu na lama kan in suan hnai jok mai don lawm ni ani te take chuti chuan ti mai takila tha ang zan te po arei mai don kan kal ha si a mutlam mi hnayang u kan ti a kan sakhi sarep chu mai kan han chum tha a kan mut san ta a kamutui lai chu te thot ri hian mi ti har zok maya kan thian pa so ma te ri alo ni a midang po an ron har ve veka enge ni ta kan han ti a silai ne na ding ur chung chuan sapuya lom mole kan sarep aron be sei tlat mai ka har hlolin mi mai pui rem to bula alo thu hi ka hmu'a ka tre thot ria khan azuang san dor maya sapui ani ti ka hre chawalom chu Ngaihthlak u ala om hlalo tapania ti a kan han Ngaihthlak a athing tang rat lia ri han rile rap thin chu zan rei to lama chuan a chiang du khop mai umoya chuan mai pui kha chom thara u ti a kathawa kawa chom thangala al tha deuh nu chuan kan mut san le maya kalomu hil tui deuh nge ni thian pasiaman miron soi hara midang po an lo tho vek to ni in silai nen mai pui bula an lo ding khom tal maya enge ni ta ti pa chuan rang takin ka tho ve ngala umoya chuan kan thian beng toya lo mole akyang du reng lo mai kan sarep rim hian alunga len ngang aniang mai pui en phak lo china son ari reng mai engtia han ti chi nge mani don le alo ti a kan Ngaihthlak thapa thingtang han tliak rile rap thin te chu kan hriat ani maya laitin kan han chuna a hmu thei der chi lo thingtang an ra tlia rap chuan a omna lai a hriata a hlo om lo deuh
ma se an re vung chuan khoya nge hriat ni heklo a hlawm duh zawk tlat mai ngoi te u tiang hrim zungin khawar hma chuan a kiang duh chuang lawang khoi nge ka saka hi kan hle ve ange ka ti ta a kapu mi lo hrilh thin tawh angin ka ti ve dawn ani ka ti a kan sachan na ruh kol lian deuh te chu khawmin kan rep lai tu hni chu ka la boka mau thing tuah tura kan tan sa chu ka vake soka malpui tiah vel tel trolin ka toil khawma ka dep kai ta ngala ka sarep lak le a ruh chu chang el na in ka fun loya ka chempui chu kengin kan thian pa beng toil na lam a thawm rik top na ber lam chu ka pan phei ta a thian te ho chuan min ron zu yan tuma angai lo ve kan ti phok lek zawkang tikhan silai nen min lo veng zawk ro u ka ti a ka van nai phei zela ka mai cher chuan kan ena ka mu mai tei bok si lo ka chak lok na thial hung khat lek phe na tang chuan thawma lo chuaka kan en vata amit derwal mai chu ka mai cher enga chuan a lang chiang kher mai kan hnei le hreta aron room ta chur maya thiana hei sa ka ron hle che ani hi I tram hnem zong a tling nge yang ke ni chu min ken san ram don nia ti pa chuan ka fu na chu phelin ka bula chuan kan ngata mong chang in ka tol nun san hret a kan tol nun taka chuan mong chang le phim khur tak hian a ron chuak ta zan maya karin aina lian dai mai a sei kher le ngal ka lo ngai to le mitla aina liana a hu hang po ana kher mai ami melte chu sapui ti taka zamram na thamani aril tram hle ani ti hriat zet hian adul po a thep zai maya anak ru po alang lek ani aron hnai zela ka thil pek chu abo chila a eita bora miron met le zo thina a ke hmading lama chuan saku hling atang ni in ka hria ka tol nun san hreta ti chuan in herin ka phei san ta a thian te chuan avalen mel ve I mu chiang em ti in mi lo zot ngal vata alian khop mai sunga thazet zat chu ani hrimang a ai pun alian mai thei arila tram maya ake a la khan saku hling atang ni in ka hria se chhuah tum ni om takina se le zo thin tlat tikha chuan min ti boi to lawang a puar khop zong a mu em in ka ring mei pui hi chom thadewila I muang u ka ti ta a puya chuan amut san chi ngot don em ni kamu hil thei top lawange muro u kalo vengang cheu atia lau du chu kapu po in ke pui te chu pasal tha an ni a za ngai na po an nga a apong a puin mi an tong ngot ngai lo atar chak lo le liam pui tuar te an ni ngot lo chuan tong masalawila mihring chu an za khopania ati thin an ni mel khop mai nichin mai po kha na hriat kha tiru ron muro u naktu gram wa tur nen kan chaw lu tukange katia kamuta ngala thiang a chuan ke chu ka mai asin ka du aru le vun reng an soi to mai alo ti ve boka kap la love sa sang ka zong kuta chol du ngai anti lo thei lo awanga ka pasal tha te po hian an ka thu hi an chep tlat thina sin ti in ka lo chang le rama zing ka tho chuan an lo tho vek to a ka tho ma ve te reng nen atlai ber ka ni ta tho mai rongbol po an lo pe trep to a in va tho ma om ve tho ka lo he ni mo avazia lo ve o u zok te rongbol sa an engot mai tur chu avaza thlak ve ekhai chuti zong in ngai reng su thin thin kan mu hil ve thei hlom lo tin ni ilo soi dik chi ani ka tlaiwar thak in ka hria min ron ti boi le hlau reng in ka in ring ru renga ma sia re hlen mak mai tuna zong I upa ber to ania kan ti ngam lo mai ba ka ana chang po kan hriat lo itia kan tluk lo hle mai che min muan khop mai pasal tha zong I lo ni tak zet hi ti in min han fak ze ka ni mai nang le nang ni min thlamon wang le in zara ti ngam chaw long ka ni silai min lo veng reng lo ulang chuan ka ngam bik top nang chulam zong I du to kang u kan in phi har ve ange ti in luite tui chu ka pan phea cho te kan han a ramwak tur chuan kan in sem dar ta a siama ero min zui du viau ma se a in thlashung dewa ka som lui du bik lo bok nen umoya azui te zoka ka sakhi ka na ep kor le lam jok chu ka pana
an ram ser lam hnai ngaw ni in min hrila ral thlir ngang kha kan ni awangin a hmunah zawng khawi lai nge tih leh khawi lam ber nge tih pawh hriat a har tawh ani kavah kual hrep nu pawh chuan Sazuk nu hma awm reng reng ka hmu lo chuhnu thlang her velah chuan zawng rual thawm ka hreta a ka veh hnaia lehlam a awm lovin thing hmun ngaw chhah zet maiah ka va hmu ta a kawr kam lehlam ani awangin ka hmu chiang thei vak lova fim khur leh hmanhmawh tak si chuan ka pan phei zela thingkung lian zet mai chhura rual ni awm a mawi ani engthing nge pawh ka hriat lo kungah chuan an awm niin a sang tham si a leilama a kung bul atang chuan han kah dawn pon hmuh theih ani tlat lo mualdung chu zawh chavin kham pangper tawh lawt atang chuan kan thlir thla a kak pui ber komna lam zawnga rawn zar chho kham phei deuhah chuan zawng lian zet zet mai kala hmuh ngai reng reng lo dum deuh ren run hi in hrik enin an thu fur mai a somhnih tha zet chu an ni nge yang kalam ron hnai ber zinga lian tha ber chu tin zawnin ka kap ta a ka fuh nge ni tur ani a phar thla dawr mai a mahse ka hmul thi ti ding ur ur thei khopa thawm rap thlak alo chuak ta tlat mai patling na tuar mang ang au rol lian zet mai hi au tharuah ruah mai a mihring nu nau leh patling dang aw mang ang rol hi an rak chel chula a ri teng tung ta mai a kamak ti leh ham hai lutuk chu chet na chang pawh ka hrelo ka har chhuah meuh chuan zawng reng reng hmuh tur an lo awm tawh lo nim hnah han che ei pawh hmuh tur awm lovin a reh tlawk tluk ringawt mai ani mak ka ti em awang leh ka thil la tawn ngai lo ani awangin ka beng chhuri leh mitvai mai mai emaw tiin ka ngaih tawh a mahse silai ka kap ruah nge bawk si kan thowa ka zawng kah chu ka zuk chian ang nge ka haw ang tiin ka in ngaih tawh a zuk chian nge tum chuan ka chuk thlata a tlakna awm ang vel kan zon ngial pon ka hmu zo hauh lo nu hma leh thisen far ei pawh hmuh tur reng reng a awm ta si lova makti leh beidong taka hawsan mai tuma ka in her chiah chu ka chhak lam atanga thawm lo chuak awang chuan ka ding chawta ka han hoi chho chu an Sazuk ki bung sawi nge mai chuan min lo thlir vung vung mai a